clear tu te chibele vegule ole tu truma chuan kum sang ni som ni pakhatan ti chua squeal ti chu kan clear ho ve tung don ani Europe kho chaklama ramngo a chuan vokte pakhat hi ane tu pala ka tanga tlan chia in achak theyang berin alo tlan meka mishing salatana pur takaw mai chuan real drama thi chu a thlang zokani chutilai chuan a bulmaya konga chuan foreigner pakhat sem chuan kar lo khal meka apa nen ain lo wangin apa chu lo zong me ki lo ni chulai vela cheng te tong chu a hrethiam lowa ma se apa thalak chu kengin a theyang tok chuan konga mi mu piang mai chu a zot zela a zo piang mai chu an luan thin san zel mai sia chutilai chuan thalak chu a passenger seat lama chuan aron tlanol maya thalak lam a hoilok lan chuan a maloka chuan vok chu lo kalin vok chu a su tapop mai le arang theyang mera chukin na han en fi ngal zung zunga chu vokte chu a hliam na hle mai ti po a hria a back seat a chuan a da luta chu ngai vela chuan puitu tur zongin a kalkul ta ne khu lo thim nu chuan dor pakha chu va muin chulai chu va pana ma sian loin khara tu man lom lo vokte chu ava en chian le nak chuan alo thireng to mai chumi nuwa chuan sam chuan thlan tur chu lain vokte chu phu maril ruka chuti lai chuan a bullok thing huna tang chuan thoma hreta a han en chuan mihring hi a muta a han en chian chuan chumi chu rak chul chingin atlan setaya chu thoma chuan vokte chu aron harle hlo maya alo la thi chiang lo top mai hi lo ni sam chuan akar sit nung lama chuan a da le ta chuti chet velai chuan mai chi pakhat hian ani chu aron pan hlau maya chunu chu kark ni in vok nei tu chu ani he vanei thla takin english alo thiam hlau mai le hala avok te asut palawang chuan sam chuan ain lama athla thei tur thu a hrila an rans lam an pan lai chuan kalkonga chuan vokte chu atal na sa hle ti muwa an in lama kir le chu adu lo hle ti po a hrethiam mai in an thlen chuan vokte boma chuan da in kark le sam chuan ei turte an ei duna aparem tina po la lem lo chuan an pindana chuan ria tiratum ve tangota sampo chu muin relo te a ani po chu hamu hil ngweng hal mai chuti sema mun nuwa chuan kark chu pona chuan chukin arsi te chu thlira anu thi to nera chuan chuti gang mi pa an ne na ron tirawang chuan lom thu a hril zui dar karing mazat liam nuwa chuan sam chu kark ki pa gustav le jangkuk te chuan a ron ti hara sam la chuan an thu sei te chu a hrethiam ve der mai boxi lowa an ni pan hi chuan thu ron zor fi in sam chuan an thu sei chu a hrethiam ve der mai silova chita jangkuk chuan ani chu alu chuan a ron tau tabur maya ni khor helovin sam chu luta ani chu check in a chuan an da ngala angonga chuan an thlunga chen chuan banga chuan an thlung bet reng mai jangkuk chuan chupa chuan kark chu angai zong ang ti a hlawa ti chuan gustav an hena chuan that daya vokte chu eitir mai tur chu na hantia chutia kan tilo ni chuan he pa hian min ti nanga confirm te hi ati chevek mai ang tin gustav an hena chuan han soya ma se gustav chuan a thu sei chu alo ngai poi mo lo kher mai jangkuk chu thinrin takin alet phelea sam chu ava pet shepa chuti lai chuan kark chuan sam chu khongai takin alo enkol ve thung bupol te chu seman nuam taka amut thena turatan chuan aron phiat khoma chuti lain sam chuan chen chu po cha atuma ma se po cha ruala nei boxi lo abedong chuan kark nena chuan ama chu chu zaren tur chuan angena chuti lai chuan gustav churon letin tiang chuan ani chu aron vota hrep mai atuk jing khulo war chuan sam chu anain akhua sikna sa hle maya kark le gustav te chu bucket pani khai na ron lu zui pakhata chuan ai tur ron kenga pakhat zoka chuan vok ai tur ron keng thunga kark chuan eng ting nge an mix vel te chu a en tir boka chumi pa chuan vok te chu cho a pek thrin chuan ani po chuan ai tur tui tak a lo chuk theyang ti a hrila chumi a tilo ani chuan gustav chuan a vorthepang ti soibok sam chuan bucket chu tlo thluin an thuang ang chunom don lo ti a hrila chu vele gustav chuan shrem le lak chu atuma
ma se kar chuan alo khap dai thuya cho pelovila thuoi ve maya nga tiani tlai lo ni chuan aban phak lo chia chuan a choi tur chu handa a thei pathop chuan ban chu a han tum ve thri takna aban phasilova a topa chuan a ke te chu a han manga aban phathei chung lo vokte chuan ai tur chu aron eizo sakta vek mai ni atuka chuan Sam chu Jungkook boss Mark le Wilhelm te chuan aron mua Gustav vokle tumaron kalan ni anni chu tranpui turin alo ngen thuya ma se anni chuan a chakdon le ani tin hria chuan Gustav an hena chuan leya an dilta Jungkook chuan an le ani chuan ama chu an hut chia mai don ani ti hria ama aya Sam an du jok tur chu angai ngam lova tilo tur chuan alo ngen ve bok chumi te chu apa le apate ate hania anila chuan salang mai Jungkook chu an lo en hi halo ni Gustav chuan shal ap halo thua soya pathina an hena aron tirani thua soi bok ani aya chuan avok te chu hale tir ta zoka zan lai lo ni chuan Jungkook chu chekina chuan ron kalin chen te chu aron zai chata Sam chuak turina tita chuti lai tak chuan Kirk chu ina tang chu naron chuka anni chu ron mutasi Jungkook chuan Kirk chu lo man betin chuti lai tak chuan Sam chu atlan sia Kirk chuan Jungkook an hena chuan abulo om ai chuan thi dai po adu thu rila Jungkook chuan vo throi ma sela Kirk chuan ani chu apana fo tumni om tak chuan a han langa chuta Jungkook chuan ani chu a nai ta alo nai tok to ti vele chuan Kirk chuan be tuma ma se Jungkook chuan le a chuan ti thluin a nar chu che chi ta awawa chuti lai tak chuan Sam chu ron let le in Jungkook chu aron be ya chen chuan ang ho ha chuan rekin le a chuan an tludun ta ni chuti lai tak chuan silai puk ri chu han hria Gustav chulo ni in ani chuan Jungkook chu in lama chuan a hon tira semero chu aman le a chekina chuan a tan tir le ta athuk jing khualo war chuan Kirk chuan Sam chu ke koraron pe a ei tur pe in anunna achana wang chuan lom thu ril bok semero chuan an ransa abum lu wang chuan Kirk chu adem le a ma se Kirk chuan nangman ka wathlang che ti vei or ani kha halo ti ve si chumi nuwa chuan Sam chuan an bula om chu rem matia vokte chu abul faya ti turan hrilangang te chu ati tani chutianga an thu oi tak zela wang chuan Gustav po chuan a chen chu ati sei ta hret theta tuna chuan Sam po chu thing ek tur tein pona te a chuk ve thei to ta kongkhara han hon chuan Sam chuan ni eng chu amu vele thei ta pona chuan chukin boruo lum nuam tak chu atong le ta ne chuti eng thol taka om lai chuan Gustav chuan ani churon kowin vok chu tu bawa chulhum turin aron tia chung ko choi kho man nei dona vok chu ei an tu mani semero chuan vok chut lum chu adu hau lo maya alo nial vetlat mai ti chuan Gustav chuan a chulhum tange nge a annuwa chuan Sam chu akko chung le athi sente chu an buai pui tir ta vek mai bokani chuti an hathok vel lai chu ama vokte a chan chu khan alo thlir renga chuti lai chuan Sam chuan mama ti aron ko mai hian ai hria chuan in chung lama chuan atlan lu le tangot mai ani atuka chuan Kirk chuan Sam chu bucket lian zet mai a hian abula an choi khom na tura chuan an chung ko dang ho hna Gustav chuan ani chu a show off dona chuwang chuan a tha theyang bera alan chu angai ti rila chubaka vokdang te tan chuan enton tlaka o mangai ti ril bokani thom nal tak chu hak tirin dokan chukil tir ve ania chuta chuan voksa kha halo e mek an kianga chuan zuin le choi chu phal sak ve niin Sam po chuan ai ve a ma se chen chuan an thlung reng tho mai chuti lain Jungkook chu asira chuan thut tir ania ui ang mai nan en ni na lang zanrian ei kham chuan la te han sa a lim takin in kom khoma Kirk po chuan Sam chu aron lam pui ve bok Jungkook chuan lo thlir ve rengina thi khle maya chuti lai chuan Mark le Wilhelm te churon kalin ei tur chu hanon pe ve bokani Jungkook chuan apa le pate hena chuan Kirk chu nei tir turin angena an rens po an nei theyang ti ril bok ma se pate unaw la chuan ani chu an ui mai ani thu an rila chu mai pa ka ti turte han pe zui bok ani ho chuan uyang mai chuan khosak tira uyang mai nan en bok ni na lang chutia Jungkook ka aboi ve lai chuan
ui pakhat hi an ai tur chu aron ruk sak tai mai le ngala lelama ve thung chuan Gustav chuan Sam le Kirk lam dun te chu aron then sha ka fanu lam pui hi phul hlol lo tin aron shom bor mai Kirk po chuan check in lama le tur chu na tia akal lai chuan ui pakhat hi an lo bau thlat mai Sam po chuan ui anga bokwakin ani chu a han bau let ve a chu ui chuan a hlau hle mai a ina chu na bi rung hal rok mai chuti lai chuan ui ina tang chuan jan kuk chu aron chiu ve bok Sam chu aron bau let ve chu ina chuan jan kuk chu ariak don ni na lang Sam chuan a chevel chu a han en kuala chuti lai chuan a kar chu an bul phe chuan a om ti po a hria ti chuan pan phein a chuan a luta kong khar chu han khar atuma ma se chen chuan a block lat mai box si kar chunga a han lu le taka chuan Sam chuan a ma Sam dik tak khan hi nen hria a kar glove box a chuan candy chu a mu boka ti chuan a chunga chuan han chol ha dam wangin a topa chuan a kar chabi te chu ha muwa chuta a kar chu a han tinung zui a kar anun taka chuan a wiper chu a ron chetre tan ta adar thalang a han ti fai taka chuan a maloka kar loading reng mai chu Sam chuan a wa mutani chu vele kar chuan Sam chu atlan bo don ni a ngain ring tak chuan han au chima in le che vela mi jong chu ron tlan chu ngalin Sam chu anon mana chekina po chuan an da lut le ta ne tlan chu tum lo ni ti chu soife tum te ma sela an ni la chun oi der mai si lova chenin min thlung re eng te ka tlan chu theyang ti ma sela an ni chuan athu soi chu an ngai poi mo lo hle a mi jong mu lai chuan Gustav chuan a vota mi mai ne a phur na po chu phel du lo chuan an zawai chuan an chu sana chumi zan chuan hreom takin Sam chuan hun na mangaral ta atu ka po chuan Sam chu chen toy te thlun niin a chet po a che son hlei thei lova chiti lain jan ku le mi dang te chuan vokte tam tham zet mai hian lo le a ama Sam an az vokte chan chu kha ron kal le in ani chu ron bel chiang ta Sam chuan kalbo turin na hrila ma se chu vokte chu ron let le in player si aron se tangwa wa mai players chuan chen chuti bungin film khur tak chun chilai tang chuna chuaka truck nuwa chuan vokte nen chuan an chiuk ta ama cha chu po kha tel ve bokani truck chu tlan chuakin konga chuan an tlan meka chuti lai tak chuna ke chu ron puak lau mai chuda kong lai a chuan truck chu alet ta hual mai jan kuk chu tu vera tang chu ron wak chu ve bok chuti ron da chu ta ka chuan ram ngolam pana Sam le vokte ho tlan chia chu ha muwa Rans lama ve thung chuan Kirk chuan Sam chu atlan bo ani ti hria a trap na sa hle mai Gustav chu man mo takin zong turin ron chuk ve boka chuti lain Sam chu ram ngo chun chak zet chun atlana nakina chuan leilai khuar mi thangkama chuan atlaluta ni khor kheloin om zuita ni zana chuan lo harin chu trang chun wa chu atuma ma se akhur chu athuk mai sia chutingo tina chuk thei bik lova chutia chuat he taxi lawa chuan van lam chu athli renga chulai hmuna chuan azan hun chu a man ro le ngai don ani zinga lo ni chuan hruizian hi tu tene mo haron thlak thla vokte kha ama chanchuk turin aron kal hi lo ni an hrui ron thlaka chuan Sam chu thepatop chuan woi chawa a chuat he nuwa chuan vokte chuan ani chu ango orle a chen te chu ti cheturin alo pui ve ngal bokani Sam chuan vok zong chuan ani chu pui an tum vekani ti hret him ta an ho tu a chuan tangin churam ngo a chuan an mar hrui sakta ni ral hlataka chuan chinghe hi a u boka chuwang chuan vokte chuan veng tu an mamo hle adam chunga voi khatna tan beng tam takin ani chuan hul vela a thu sei chu an ngai poi mo hle chuwang chuan an ni ho chu thatak chuna bia phai zo zau tak chu vathleng chulai chuan bol hlo an lo pai hi muwa vokte chuan chung bol hlo then khat chu an ei zui mai boka chutianga en reng lai chuan Sam chuan tuma mangai tura nei lo ani tian hra chuka apala chu abo to sia anila chu ina thleng zo to box si lo an ram lama po chuan ama han ngai tu tur o mangan om hrelowa ama lo ngak tu tur an om po chu a hrelo ani le lama ve thung chuan Kirk chuan ani chu angai tu chol lova alama chuan a ron let le hra ma be se em hi lo ni zana chuan Sam chu vokten en chuan anom hoa
chuti khor taka om lai chuan ching hi aron uwa chuti lai chuan Sam chuan kark nena chuan alet le angai ni nein hreta kark chu angai ve deuh bawk ani atuk jing khual over chuan Sam chuan kark te in lama hole chu haril rukta a hon konga chuan vokte po chuan ani chu an zui ve zel bawk anni ho chu an du chuan an hon thei thu hrilma se an zui zela ram ngon pel chia chuan Sam chuan silai ri a hreta mai om na tanga hlapak lawa chuan Gustav chu ama zongin Marx le Wilhelm tenen chuan an lo in tiam rul hi lo nia anni ho chuan Jankuk chu le a chuan bo wa tirin ui anga an lo manga lo ni Sam chu vai mi hmuna chuan han bi ruwa ma se Jankuk chuan ani chu van du thla takin aron musi Gustav po chuan ani chu lo muin silai chuan atina awau zui chutia Gustav van Sam atin lai chuan Jankuk chu haron langa Gustav chuan Sam chu aka mai ngam lova a chan chu avok te chu nei le le phota du wangani chuti lai tak chuan Jankuk chuan aral thum chu ron chu sakatum da ti chuan silai chu lak sak tum chuan an chu talai lai maya chuti an ni pali an ti boi lai chuan Sam chu atlan chele ta chuta silai po ria ria chuan a ding dot mai man mo tak chuan avale ta chuti lai tak chuan vok te chuan Gustav a keliam chu an lo liak na sa hlea Sam chuan boi puing hal thuai in arrange lama chuan a hruai hota a chuti atan puya wang chuan Gustav po chu alom hle maya an ina chuan mihring pa ngai anga enkol chu atiam ta ni chu mai ba ka afanu chu nupuya nei aphal sakta hial mai boka ti chuan kark chuan apa hliam chu enkola nakina chuan Sam le kark te chu in muin kark chuan apa thu sei te chu Sam nena chuan a hrilta an pani chuan in nei an rem tia chutian din dun lai chuan vokte khan hlataka train alo thlir reng mai chumi zan chuan nu patuak thar te chuan nu panun manan tuma chuti lai tak chuan ui hiron bau vak mai tu vera chuan engaron in kap chu ta thlat maya man mo takatlan chuakin chekin chu kanga nei tin ron mu chuk ta vokte chu an ngek na sa hle maya an kang humang ti hlawin Sam chu chunga chuan atlan luta awa chan chuk ta ni chuti mek lai chuan Jankuk po chu aron lang vel hol mai boka Jankuk chu athin rim hlea a chan chu kark chuan pasal la nei don wanga ni athin rim hri thlak nan chekin chu alo hal hi lo nia chita kark chu ron pan hnain tlan bo puya chuan aron soma chuti mek lai chuan Sam po aron kala anni pan hi chuan in sual ta ni Jankuk chuan me cher chu humin ani chuan hliaw atuma chuti lain vani thla takin Sam chuan le chuan a the thlu theya a me cher chu a chu sak thei ta hra mai Jankuk chuan re hluma han tuma ma se Sam chuan le chuan a pai thlu le ta thlor maya ap kut jung pui chuan Jankuk a mit chu a han ham sak boka Jankuk chu a che thei thei to silo wang chuan na ti na trap ta chuti lai chuan chekin a vok tam tak te chu an tlan chuk theya ma se pakhat ro chu a kang hlau mai chumin hu rei lo te chuan kark le Sam te chu anin nei tange nge a Wilhelm le Mark te chuan Gustav chu compensation an pe a ain huat na chu ti to pantum ta bat flu wang chuan an ran de zong zong chu a thi veka chu wang chuan poisa an nei to lowa anni pani po chu an lo tla cheve ta ni chuti lain Gustav chuan lim takin afanuin pasala nei chu a thlira ma se chumi zan la la chuan heart attack wangin aboral zuita Sam le kark te chuan chu ran chuan enkol dun ta relo te a kark po arai ve ta tu kha chu Sam chuan a ma vokte a chan chu kha hawa bel chinga tura chuan vokte ni to lovin vokliam takalo ni to a chu vokte chuan goodbye aron ti nuwa ran chu a chu san hal chuta Sam po chuan beidong ma chu ain ti dewa chulai ran chu san le mai po chu an nial lem lo ani ti chuan movie chu lo to ta clear tu te a to plan lo clear zo vain kalom em lo dam lo fi celula film dang nerin mu le kan tum donia